thlasik alo ni a hemi kan vunte alo rowa in vunte alo chata naupanga pheichon hei an hnap an khruk na te tin alo hritlang tel boka khatenga hnap an khruk na te hnap thleng te hi sendua ya biang thleng hian chat theya in vun thak neu neu te po hi thlasika chona om du bik ani heng te hi alo om chan te en kolna te anui turchi bik ang te le he ba ka hianin ati je omna te ain ven na te han soila thlasika hemi kan vun alo chata alo ro chan pakhat na chuan hemi humidity aniam wang hi ni humidity aniam chan chu hemi khovot hianin hemi hnong hi apai a chuanin in chung te kan lo tiluma hi tarte le he sigri te kan aya kha khanin boruak kha ati ro le zuala khang khanin kan taksa amom om hi apai thin ani hemi kan vuna hianin hei natural oil te maila mom hi tiana om ve sa a heng te hi khatia kan soi te khanin atitla ti maila apai ta thin ani chuanin thlasika chuan khuwa te lo vota tui vota in bol te lo ngam lova then kha chuanin tui sadeu te na in bol thina tui sadewa in bo kan in bolin tina bik takin tui sataka re takin bolin hata kan vuna ane churala mom lo am sa te kha ati bowa chuan khan vun te po kha ai ve thina ni chuanin sa bon chaklu tuk te le hei alcohol tel na vun phuk na chi ang chi te khatiang kan pan tam wang te po kha ane ve poka chuan thlasika hianin hemi kan vun ina mom ma siam chho te po hi atlem ve boka thlasika khovota hianin hei hianin vun na ti ro thin ani chuan thlasika in abik takin thlian thot te hianin kan taksa a vun mom te kha ati bo ve boka in hei ba ka hianin vun na nei sa te nan hei eczema kan tiang chi te psoriasis kan tiang chi te atiang te kha thlasika hian a zual du bik bokani tin hei alan chudan pa ngai chu kan hrianga vun te po alo rowa tin alo chata thengkata chuan hnap thleng te po sen duai thei te hnap hruk na te khan vun te po tin hei alo in phul hip ang du te po na om thei chuan vun po lo thap hrupa in hei ange vun te po mar deuh tung thin chuan alo sen a athaka ke te po lo khi a mi kut te chuan mui te po alo rep thina tin kan vun te po ange a eng lo vun te po a thim thina ni khang kalang chudan tlang pui ni a en kol na chuanin pakhat na chuan hei moisturizer hi regular takapan na puin poimo a moisturizer ti hian he thiang lotion kan ti hi ani chia lawa hei ointment emo cream ang chi hi in bol zo hian in noi thinila tha a chuanin moisturizer kan tia hianin abik takin hei ceramides tilnang chi te hi in noila tha a ceramides ang chi hianin hemi nge kan vun te po hi ati thar a vun che tu te vun ro tu te kha aveng the boka he ba ka hianin hyaluronic acid tan ti te glycerin te urea tilnang chi te hianin kan vun kan hnoi hianin vun hianin nong kha a hip thabi kani chuan shea butter te petrol atamemo lanolin ang chi te heng hianin kan vuna mom om sa kha a khuwa pani khami nong om sa mom kati chu nong chuak tur kha aveng ani atianga chuan hei cetaphil cream ten tia chuan hei kan hriat lar vaseline ang chi te aquaphor te nivea an tiang chi te eucerin ang chi te chuan kan in bual ani tuilum kan hmang ani pon hei lum deuh lep dep te hmangela chuan in bual hun chung te po hi relo theyang ber ni sela chuan kan in bol zo vun te po hei hrutok tok lovin towel te po thaplu tuk mang lovin vun te po hi tian hei adep hian in dem rowila chuan chumi zo chuan achunga kan soi moisturizer ang chi te po kha noi ngal tur ani
chuan hei vun sabon chak tuk tu te kha mang loila hei antibacterial soap an tiang chi te deodorant soap an tiang te chak tlang puya hei life boy kan ti te po hi heng sabon nem deuh te le hei vun ti fai nang chi a po do fang chi te CeraVe an ti hydrating cleanser an ti te Aveeno skin relief wash an tiang chi te khan te ka mang man tur ni chuan humidifier man te po he tha heng hianin he nge in chung vel rolu tuk tur kha avenga moisturizer humidifier te hi dora te po le tur omanga in online ta da pa cha thenga a thei chuanin low tech ka tum bokanga chuan kan vun hi hei khowat lu tu ka tang hianin invent tur ania kut kor te po bunila hei muffler scarf te po chuanin kor te po in tuam lum thak a tha a chuanin kan mui te po rep lo nan lip balm ang chi te BX mo petroleum jelly ang te po hei me mui rep tur te po ve nan tha a chuan tuisik in tam te po a tha tuisik ba ka tui ri lang chi hrim kha in tam a tha amai ro chu beer emo zu lampang chi hian vuna ti ro theya an hnoi emo a in emo alcohol te lang chi hrim ka chu a tha lo ti na ni chuan thau tha chi a hianin hei mi sanga tanga thau chi te walnut te flaxseed kan chi te avocado ang chi te omega 3 fatty acid tiang tamna ang chi kha thlasik laia e tama tha ani chuanin hei vun ti thak thip theyang chi khang te kha thomno in bel lo tur nek cotton nang chi te man tur ani hei u lang chi te man chuanin vun thak le thip kha asiam the ni chuanin chin kan soyang khanin alcohol telna hei vun le mai hnoi chi ang chi te kha ti lo tur ani chuanin vun ro te kha hei alo khi ka thi sen te lo chu a thak bak te ni chuanin nge lo sen deuh tuak te ni chuanin in en ti te po kha a tha a chuanin khatia kan soi ba ka khanin aloe vera cream ang chi te po tha a chuan chamomile ang chi te chuan neem telna ang chi te po tha nga chuan tulsi te po a oil ang ani lo ponin nge moisturizer a pon tulsi telna ang chi te po hi a oma e ba ka lavender telna ang chi te chuan hetiang ba ka hian damdoi dora hianin calamine lotion emo lacto calamine lotion emo ta khanin le tur te om boka in kan soi bak te po kha thatak tak te po om mai thei